Awle, tun tuma kan thungaihthlak tur hi a thar diai chu ni lova, amaherawhchu ka ui em vangin ka rawn chhir tha leh dawn a, nangni pawn ngaihnawm ti deuhin min lo ngaihthlak sak leh mai dawn nia. Chhiar nghal ang aw. Mahni pasal ti rel chang kan chang dawn a, mahse pawi lo mai rawh se. Tunah pawh inthen peih sa atin ka awm tawh a, a nun hi sim loh chuan a mual pho ve khawp ang. Min neih loh hlavin khati khawp khan min hel a, kei lah inpiang thar tha innghahna tlakah ngaiin ka lo duh ve mai si a, ka inchhirna hian bana chen tak meuh meuh tawh a nih hi. 2002 te kha chuan nula kum 23 mi, mi pawhin kan veng nula hmeltha tia min sawi ve ka ni a, lak pawh ka lak ve lawm. Mi lar tak tak min ngaizawngtu pawh ka nei ve thin. Ka pa hi rawngbawltu nia, pa fel, zaidam leh inngaitlawm, Kohhran upa ni awm renga mi dik leh fel a ni a. Ka nu pawh nu fel, ka pa zah thiam em em, fate hmangaih thiam em em a ni a, min tawngtai sak ziah thin. Ka pa khan mi hausa ai chuan Pathian ṭih mi thlang ula in inchhir lovang a ti thin a, chu chu kan ṭhanlenpui a ni ang. Hausain fel eng ang mah se, Pathian lam hawi vak lo nia kan hriat chu kan ngaisang thei ngai lo. Unau hi pathum hmeichhia vek kan ni a, ka nu leh pa te hian pasal tur chungchangah min fuih nasa thin. Zuk leh hmuam te, ruih theih thil a fihlim lo te chu biak that a tawk, ngaihzawn kher a tha lo an ti thin a. Fuihna kan dawng tha a, mahse, ka thlang sual ta tho chu nih hi. Kan pa te hian kan vengah Gospel Camping an rawn nei a, keini pawh kan chhungkuain ka pa tih loh chu kan lut vek a. Chutih lai chuan Deputy Speaker a ni thin a, amah ka va ngaizawngin ka va duh em em pawh a ni chuang lo. A mimal tak phei chuan ka lo chhinchhiah hran ngai lo va, an team chu chawiah kan sawm a, chuta tang chuan min lo ngaizawngin nupui atan hial min lo duh ta a ni. A tirah chuan rawngbawltu ro roah pawh revival team vela tel hi ka ngaihven loh zawng tak mai an nia. Chutia min rawn rim tak thluk thluk hnuah leh speaker mevin tih tak zeta a nauin nupui tana min duh thu te min hrilh tak hnuah chuan Tlemin ka hming chho ve tan ta a, tin ka hmuh danah chuan mipa zaidam leh invawng tak, zuk leh hmuam pawh ti lo, Pathian rawngbawlna la thu taka Pathian ṭi em em niin ka hmu. A tir a tui vak lo kha, a rei tial tial a, ka duh chho ve tawlh tawlh tawh ti mai ang. Tichuan kar lovah kan inngaizawng ta a, an rawngbawlna tawiawmin kan kal ve ta fo bawk. Chutih lai chuan kei graduate hlim ka ni a, MA kal chhunzawm leh tuma rilru ka siam chhoh lai vel kha a ni. Ka thiannu nen Shillong lama kal tum kan nia, ka pa pawn tha min tihpui a. Mahse, kan kalphung danglam hret avangin kum khat ka chawl a ngai dawn hrim hrim a. Kan pa hian rawngbâwl nan neih lai pawhin zanah a rem dan danin min rawn rim ve hram hram thin. Inneih mai a duh thin a, mahse, chuti tut tuta pasal neih nghal mai chu ka la inring bik lo. MA kal ka tum na erawh tlem chuan rilru ka pe ta lo deuh a, pasal nei tura ka indah vang a ni deuh. Tichuan, kum khat kan inngaizawng tling lo deuh ang tihah chuan palai hmel kan hmu ta a, kei pawn ka lo duh ve tho vangin kan innei ve ta a ni. Pasal atan chuan mahni venga mi kan mi hriat chian neih hi a lo tha ber dawn tain ka hria. Kan pa hi veng inhlat deuh kan nih bakah kan inhmu tam lo va, Rei lo te te rawn len zeuh zeuh bak hi chu inhriat chianna tur kan nei lo ve em a. Keiin Pathian rawngbawltu tiin ka lo duh ve em em a, inneih chiah chuan a dan a lo dang khawp mai. Kan inneih hlimte chuan team atanga chawl riin kan induatin kan hlim ve em em a. Shortcut zuaih teh ang. Fate kan nei a, nupa hlim leh inhmangaih Inthlahlel tak kan la ni. Mobile phone kan la hman uar lo vangin lehkhathawn kha uar fe fe an la tam a. Rawngbâwl nan kalnaah te hian lehkhathawn a dawng nasa thin. A rawn hawn a, kan nupa hian kan chhiar a, kan hlimpui ve em em thin kha a nia. Fa pahnih kan neih tak chinah chuan min thlakhlelhna nei ta lo riau a hriatna ka nei chho va. Rawngbâwl an chhuah loh lai, an awl lai pawh hian inah awm tlemin chhuan lam tha deuh deuh siam hian a chhuak reng a, sawisên vek pawh a ni lo. Ngaihzawng chungchangah pawh kan buai zeuh zeuh. An rawngbâwlna hmunah tlangval ang maiin nula mai pawh ni lo. Mi nu thlengin a rukin a lo chhai kual vel a. Pakhat phei chu zak thei lo deuh mai. Zekhel kan tih ang chi, mihlim dapli chi ang hi a ni a. Tunlaia thlarau huri kan tih ang chi deuh hi a ni. An khua atangin a rawn kal vang vang a, kan inah rawn kalin in pa hi Lalpan rawngbawlpui tura min pek a ni a, Lalpan a pawt then dawn che u, hriattirna ka dawng a rawn ti ringawt a. Kan pa farnute thinrim khan an nam chhuak nawk nawk a nih kha. Chu lo pawh chhim lamah rawngbawlna an neih laiin chutih lai chuan speaker a ni tawh. Nuthlawi hausa deuh mai inah a thleng a, chu nu nen chuan nupa ang maiin an lo khawsa a nih hmel. An inbiakna ka man chhuah dan atangin a hriat theih. Chutiang chuan buaina neuh neuh kan nei chho va, thinrima inhauh chang kan nei ta fo mai. Chutia thinrima kan rik deuh bap bap tawh chuan a kut a ram em em a, min ben loh leh ka tukhumah te min hnek sak a. Vawikhat chu ka tlan ve zuai Mahse, zan khat pawh ka riak hman lo. Kan pa nu leh pa te, a farnu te ho te an rawn kal nghal thuai a. Tlan anga ka kal chuan kan pa mai bakah chhungkaw mualpho na a ni a. Kan pa lah revival speaker a ni a, a rawngbawlna atangin an chawlh tir dawn si a, a pawiin a mualpho thlak dawn lutuk an tia. Chuti na nana chutiin ka pa pawn va haw leh mai rawh Thil pawi thlen hma hian a ti tlat si a, chutiang lai chuan kan fa pathumna tur ka pai lai mek a ni a, hreh tak chungin ka haw leh ta zawk a ni. An rawngbawlna hmunah te chuan pafel, inngaitlawm, zaidam em em mai hi a ni a, mi pawhin an nelin an ring em em a, kei chuan ka dam loh chang pawha min tawngtai sak tur pawhin ka duh lo, ka ring thlawt lo. Pawn lama that nain a chhungril nun tawp zia ka hmu chiang a, mualpho lovin vawiin thlengin a la awm thei zawk a. Hei pawh hi ka venpui nasat em vang a ni bawk. Ka theih chin chinah an rawngbawlna hmunah naupang ho nen kan kal a, chuti ni lo se a ler bawk si, kan keh darh nuaih tawh ang. 2018 khan upa an thlang ve hlauh mai a, a ruk tak chuan ka nui za thin. A chhungril nun hi rawn hmu tlang thei se chuan an thlang dawn lo chiang lutuk tih hi ka hre chiang a ni. Rawngbawlna atanga rawn haw te hi pawng vina a ni ringawt. A thin chhe rap thlak si. Han chhang hlek ila kut a thawh nghal mai zel bawk sia. A chang phei chuan ka thiante pasal zuin ve zeuh zeuh thei. An nupui fanaute hmangaih em em. An nupuite pawn duh tawka an hauh bawrh bawrh ngam te hi ka awt let zawk hial thin. Pawn lama Pathian rawngbawltu ni si, chhungril Setana ta ni si hi ka ten ngawih ngawih thin. A team ho te kan inah riah khawm, chaw ei khawm an nei fo thin. Chutiang chang chuan Vanngel te pawh hei ai chuan an fel chuang lovang tih tur khawp hian a fel a. Lo inthen thut pawh ni la, mi tam zawk chuan a rukin dik lohna ka nei ah an ngai vek ang. Pawn lamah felna hmaikawr a hmang thiam lutuk. Fa pathum kan nei a, kan hau tak ve em em a. Kan pa chuan Kohhran leh Kohhran mite duhsakna a dawng ve nasa a. Mahse pawisa hi amahna kawl hmak hmak. Inchhungah tlem a theh lut a, kan nufa hman chawp tur hi a dil a dil a ngai thin. Naupang school an lut dawn a, admission, uniform, lehkhabu, fees engkim a lo ngai a, dil chawp zel a ngai. Ka hah thin. Amah lah chuan thla tin hian coat thar, pheikhawk thar, eng eng emaw hi lei reng a. A nupui fanaute mamawh chu lungawi zan lo chung hian min pe ve tawk ni berin ka hria. Kan faten lo lei kan ve deuh hnuah pawh hian Kohhran hmeichhe lamah te hian chanvo eng eng emaw min rawn pe ve thin a, tel a phal ngai lo. Hmeichhia chuan inchhungkhur enkawl ula, in rawngbawlna inhlen a ni mai a ti a, dik ka ti ve tho. Mahse ni pawh a hun awl angah te hian nupui fanaute uap aiin chutah khatah chawhin min sawm tih hian a chhuak char char a, mut lai bakin inah awm ngai bik chuang lo. Vawikhat chu a rawngbawlna hmun pakhatah hian tleirawl te nen hian an lo khawsana deuh a ni ang. Chu tleirawl nu leh pa te chu an rawn kal nal nal a, Kan inchhungah ngei kan pa chanchin tha lo chu a rawn sawi ta piap piap mai a, ka zak lutuk hi min ngaihna reng reng ka hre lo. Ka pa, kan pa pa chuan a ko haw nghal a, thil awmzia han zawt a, a pha zel bawk sia. Kei lah lungawi lo thinrim zak ve bawk si chu ka ang chhuak ve bawk. A thinrim thut chuan ka hnar thi zawih zawih khawpin min hnek a. Kut min thlak lai hian room a kan awm lai nia, naupang len bo hlan a ni hlauh zawk a. Min hnek zawhah ka samah kekin khumah min nawr bet a, a kawng hrenin ka mawngah leh hnungzangah min vu a nih kha. Ka thinrim lutuk hi ṭah pawh ka ṭap thei lo. Na viau mahse luhlul ka chhuah a, ngawi rengin ka tuar tlawk tlawk mai ni. Kan room hi inchunga awm a ni a, kawngka khar phei chuan ri hi chhuak lo tluk a ni a, a phui tha ve. Mahse chuti chung chuan a farnu ten an lo hre thei tho a ni ang. Kawngka an rawn kik a, a va hawng chiah chu kei pawh rang tawkin ka tho va, room atangin ka tlan chhuak nghal. Mahse inhnuai ka chhuk lai chuan ka pa hian min lo dang a, Kut a thlak leh tawh che em ni a lo ti a, ka chhang thei lo, ka hnuk a rawn ulh a, ka tap hlawp hlawp ringawt. Ka pa pawh thinrim ve tawh bawk a, I rawngbawlna atang hian chawl rawh, milem i nih hi milem. Pathian rawngbawlin ni vak i vak a, inchhungah Pathian neitui nihna pakhat mah kan hmu lo a ti a, kan pa chuan a chhang ngam lo. Haw luih ka tum a, kawngka ah ka pa nen kan indang buai nasa. A farnu leh ka nute ho lah an lo tawp a, haw lo turin min lo ti char char bawk si. Ka nu phei chuan, Amah hi ramhuai nih hi, amah hi chhuak rawh se, hetiang chuan zahthlak takin kan la mual pho ang. Lem chang nun, speaker lem a nih hi a ti pawp pawp tawh mai a. Ka la man tang vek si a. Ka pa lahin kawngka puiah min dang tlat bawk si nen ka haw thei ta lo va. Kan pa chu a tukah Champhai lama kal tur an ni a, biak pawh ka be duh tawh lo. Room ah pawh mu duh lovin kan pa chhang chiah a farnu room ah kan nufa hovin kan riahsan a. Zinga chhuak tur pawh ka hre vek, mahse ka tho chhuak duh lo. A kal hnu fe ah ka tho chhuak ve chauh. Kan pa farnu te hian u ang tak takin min en ve a, Ngaihzawng chungchang thleng hian min sawipui a, an u kan pa nungchang avang hian mipa hian ring pum hlum thei bik lo. Mahse ka fuih ve tang tang thin. Eng ang pawhin in pa hi lo sual mahse haw tumna rilru pu tawh suh min ti ve keuh keuh a. A tul phawt chuan kan room ah i duhna berah in nufa hoin in awm ang a, in pa chu amah in awm mai mai rawh se te an ti a. An awm hi chuan a chhan lah min chhan. Kan pa rawn haw phun chiar te hi an lo khak hmak hmak zel. Min tan em avang hian hawsan pawh ka hup hur thin. Sanghnih sawmpariata upa an thlan hnu lawk atangin bawrhsawmna neuh neuh a nei ve ta bawk nen Revival team lam chu a chawlhsan tawh a, mahse a thinchhe em em ringawt mai ni. Inleng awm lai chuan pafel tawp khawk Seraphim ni awm hi a ni a. Nitin nileng zankhua hian inleng nei la tih mai awl tak a ni. Tunah chuan kan fate pawn puitling ve vek tawh a, a te ber pawh kum 60 a ni ve tawh a. Kan fate awm lai chuan kut min thlak ngam tawh bik lo va, mahse an awm loh lai chhunah te hian a thawmhnaw zawngin hmu lo ta se min mawhpuh a, rawn zawng te a tia, ka zawn lai te hian che pawlawh lutuk tih pah hian ka tukhumah te min beng leh chawrh thin. Mahni lawk pawh khan kan inhau leh a, chu pawh a ler vang a nia. Hmana an rawn bawl tawhna hnu mi hmeichhe pakhat nuthlawi nen hian an lo inbe thin a, ka man chhuak leh si. Kan inhau a, inthen mai pawh pawi ka ti si lo. Tawngkam pawh ka duhtui bik lo. A der ni nung a, piang thar der, ler si, hur si, vawi engzat nge ui reh tawh ang. Hmeichhia leh pawisa i duhzia hi ka tia, ka an khum hrep. Kut min thlak leh a, cooker chhin hian min vua a, ka lo inveng tho na chungin ka beng chungah hian a rawn ri fawk mai a, a thi duh em em leh nghal. Civil ah kan han ṭhui tir a, tunah chuan pasal nei angah pawh ka inngai tawh lo. Faten puitling chho ve ta bawk nen, a te ber hruai hian chhuahsanna hun remchang ka zawng ngar ngar tawh. Ka sawi leh duh chu kan pa pa min ṭan em em tu chhungkaw pa ber Kan pa pawhin a hlauh ber hi tunah chuan a boral tawh a, a boral hnu phei hi chuan inchhungah pa ber chan chang a ni sia. Mi hriat si loh hian a inluling em em mai a, hrawn a hrehawm tak zet. A farnu ten pasal an nei vek tawh bawk si a, ka nu nen kan nufa ho leh kan pa chauh kan ni tawh a. Ka nu hauhna tei chu engah mah ngai der bawk si lo. A hmingin kohhran upa a ni ve a, revival speaker ni thin a ni bawk a. A nunah hian Pathian zia hmuh tur a awm lo reng reng. Ka nu leh pa te engkim ka hrilh vek tawh a. Vawi khat a ti leh anih chuan sum chhuah nghal turin thuthlukna kan siam fel vek tawh. Amah pawh chiang tawkin ka hrilh tawh bawk. Tunah rih chuan tlemin a zia thlak deuh va, min ngaihsak hmel deuh. Kan sawi leh lawk ang a, speaker anga chhuah thin lai te khan chawhmeh hi duhtui thei em em a, sa tel lovin chaw ei thei bawk si lo. Sa lah siam duh dan bik a nei a, vairim nam rum rum ang chi kan hi duh thin a, midangin kan duh ve si lo. A phun a, a ang a, mut hmunah te hian min hau a, ka duh hre reng si, engvangin nge siam duh loh? In a awm aiin chhuah nuam zawk. Rawngbawlnaah te chuan kan ei duh zawng min zawt a, kan ei lo an hlau zawk a. Nupui fanau te kiangah kan rawn haw ve a, kan ei peih loh hlir min lo hmehpui a te hi ti thin a. Ka hah tak zet. Bakah ka sawi leh duh bawk chu a thik thu chhe em em mai hi ni. A hmingin rawngbawltu chhungkua te kan lo nih ve na inkhawm lo a mawi lo va. Thawmhnaw te hi mi ka pha lo ka ti tawp, mi neih ang ka nei pha ve lo hrim hrim. Chu mai pawh ni lo, vawikhat phei chu kan pa farnu naupang zawk nen hian kan bazar a, puan ka mamawh vangin kan pahnihin a mawi kan tih ber chu kan lei ve a. Sunday inkhawm tura ka insiam chu kan pa chuan i va ler ve chuti kha ti a ti a, ka insiam mawlh mawlh lai chuan ka puan bih lai chu min phelh sak a, hetiang a nula lutuk Nui nih hi hre reng ta che a ti a, khawiah nge dah pawh ka hre zui tawh lo. A paih nge, a sat chhia nge, a hal ral ka hre lo. Ka hmu nawn leh tawh lo hrim hrim. Vawikhat leh pawh a farnu te ho nen tho a rualin kawr kan ṭhui tir a, chu pawh chu min pawh chhiat sak vek. Midang hriat loh hian a tawngkam a chhiain a bawlhhlawh thei si. Room a kan awm laia kan han inhnial deuh te hi mihurnu Ka chhuah hlanin vawi engzat ngei lo ui re te hi min ti a, a tirah chuan ka thinrim thei lutuk, mahse a hnuah chuan ka ngai neih vel mai mai tawh. Ka pasal a ni a, ka hmangaih em em a, mahse tunah chuan hmangaihna dai zo tan tih ang mai ka ni. Ka hmangaih tak tak leh tak tak loh pawh ka inhrechiang tawh lo. Haw san daih ila, sum chhuah ila, upa nihna atang hian tla vang vang se, mualpho ve se ka ti hluah hluah tawh. Ka kham lutuk hi thihsan daih te ka chak thin. Khati khawp khan sualin min diriam hle thin mahse ka hmangaihin ka thlahlel ve em em a, ka lo ngai ve em em thin kha a nia. Kum 20 chuang kan inneih hnuah meuh chuan kan inhrechiang thawkhat tawh bawk a, amah ah hian a englai ber nge duhchhan tur pawh ka hre tawh lo. Amah hlat thei ang ber awm hi ka chak ngawih ngawih tawh. Kan fa u ber hian a pa chu ngam deuh ber a, Ruihtheih thil ti si lovah chuan i sual ber a ti hmiah hmiah a, a fate chu engtin mah ti let ngam chuang lo. Mahse, zirlai an la ni a, inah an awm tlem si, a ruk hian ka fuih ve thin. Inah in awm loh chuan i pa hi ka lakah a sual thei si a, a tam thei ang ber inah awm tum ru ka ti thin. An tet deuh lai khan naupang thukal lam leh haw lam la hrechiang tak tak si lo an nih lai khan kut min thlak lai te an hmu ve reng thin si a, a pa awm loh ve leh a nu a pa tlan bo san daih ang te hi an ti a. Naupang tawng mai mai mah ni se an mahni ah mahni pa te thlak hlelhna a awm lo tih ka hriat khan ka na vawng vawng thin. Kum 20 chhung kan inneih chhung hian vawikhat mah Mizo dan angin ka la tlan lo va. Tlan tumin vawikhat chu inah ka haw ve zawk. Darkar li pawh ka awm hman lo vang. A chhungten min lo hruai leh nghal kha a nia. A chhungten min lo hruai leh nghal kha a nia. Min hringtu ka pa zawk pawh hian kan pa chu thu tha hrilhin vawi li vawi nga vel chu rawn zilh ve tawh. Hetia ka pa miu rawn kal tawh hi chuan rei lo te chu inthlak ve zuaih thin. A daih rei ngai lo thung. Keiman ka sawi ngai lo hian naupang ho hian an lo va hrilh ve zel thin si a, a chang leh naupang ho lakah a thinrim a, kut a thlak leh lek lek thin. Naupang kut a thlak ai chuan tiin keiman ka lo dang a, a tul chuan keimah bawk min khawih leh mai rawh se ka ti rilru tawp thin. A chang chuan fel em em chang a nei ve tho va, min han duat hleuh hleuh chang te, min thlahlel awm taka awm chang te pawh a nei ve teuh tho. Englai pawh sual leh kut min thlak reng chu ni bik chuang lo. Mahse, a awm dan hi a nihna nen a inhmeh lo va. Pawn lama tha em em si, chhungril tui ek a nihna hian hrawn a ti hreawm. Ka ngaihtuah mai mai thin a. Rawngbawla an chhuah lai te khan sawn a thlak ka ring tlat thin. Hmeichhia kha a duh ve bawk a. Mobile phone te a lo chhuah hnu phei kha chuan a hmeichhe biak ho hi ka man zing lutuk a, ngaiah ka nei deuh tawp tawh. Inthen chungchang pawh ka sawi ngun tawh. A takin ka tipuitling lo leh thin a, hei vang hian min zuam niin ka hria. Tunah chuan amah pawh last warning ka pe tawh a. Hmannia cooker chhina min vuak atang khan ka nu leh pa te nen engkim kan sawi fel vek tawh a. Tunah chuan engtin nge min tih leh dawn tih hi ka ngaisang deuh tawp tawh a ni mai. Vawi khat chiah kut min han thlak leh se, nuam a ti nge tih lo chu kan hria ang. A nihna zawng zawng hi zep pui tawh lovin ka puang chhuak fai vek ang. A hmeichhe lo kawp tawh te thlengin ka sawi chhuak ve tawh ang. Sum ka chhuang a, vawi khat mahni nen ka rawm dun tawh lovang. Tunah phei chuan nupa pawh kan ang tawh lo. Ka sawi thiam lo kan awm dan hi. Mi hrang daih kan ni ber tawh. Nupa nun kan hman lohna phei chu a rei tawh lutuk a ka ngaihtuah chhuak peih tawh lo. Chutiang vel chu kan ni. Min hretu ten keimahni min hriat mai loh nan tlem tlem sawi danglam zeuh zeuh ka nei tih loh chu ka chanchin ka thil tawn mek leh tawn tawh te a ni e. Chuan pakhat leh chiah Serchhip veng pakhata rawngbâwl nan neih laiin mi nu nen an lo che deuh tawh bawk a. Kan inah chu nu pasal chu rawn kal vang vang tawh bawk. Chutiang vel chu kan ni. Kan pa vang hian hetianga rawngbâwl vak chhuak ho te hi ka hmu he vek tawh. An thusawi te hi ka ngaithla peih tawh lo reng reng. An chhungril nun tenawm theih dan hi ka hre chiang tawh lutuk a. A speaker lai pawh khan a team te ho kha an rawn riak ngun ve a. Pathian thu ai chuan an rawngbâwl tawhna hmuna nula te leh nuthlawi te, mi nu pawh hmeltha an tih zawng bak an sawi ngai lo. An nunah hian hmuh tur a awm lo reng reng. An tawngtai ring hle ringawt. An mu zun zun a, san heh hle a, an that chhe em em ringawt mai a ni. Rawngbawltu feh chhuak meuh a kal si. Bible an keng melh melh hi ka hmu ngai mang lo. Phone an kheuh char char ringawt hi ni mai. Ka inang tui lutuk dawn, duh tawk dawn ang. Piang nawn leh ngat ila chuan ka pa thusawi zah hle mai la, ka mi hriat chian. An chhungkua pawh ka mi hriat san nih loh chuan pasalah ka nei tawh lo chiang ngawt ang ka ti thin. Milem bula awm reng hi ka hne lutuk. Awle tun atan chu ka ti zawng kha a lo ni leh ta a, he thu in i kum ka tih chhuah tawh khan in ka hria, ka chiang tawh lo va, ka delete zinga tel kha a nia, ka ui em a, kan chhiar tha leh a ni a, tunah phei chuan an lo inthen daih tawng tih te pawh rinawm rum rum tawh mai a, tak takin a lo la inthen lo se la tha ang. Engpawh ni se lo dam ula, lo hrisel ula, tin inhriat tura ka duh chu ka story tih chhuah tawh ho zinga mi Ka delete zinga tel si te, tlem a ngaihnawm leh real deuh, ka ui deuh ang chi ho kha a kar lakah ka rawn dah leh zeuh zeuh thin dawn a, chuvang chuanin engemaw chang chuanin inhriatthiamna ka mamawh fo dawn a nih chu. In zavaiin hun hman nuam leh vek ule.